Vawiin hi May ni sarih 2026 ni nga ni a ni a, khawpui chhip khuaten Mizo mipuite chungah lawmthu sawina an rawn nei. Kan hnungkar May ni khat 2026 zir tawp nia Burma sipaiin khawpui chhip khua an bawm a, thihna rapthlak tak mi pasarih laiin nunna an chan chungchangah khan khawpui chhip khua leh an welfare ten lawmthu sawina rawn neih an duh a, mahse signal te a that tawk lo avangin video hmasa a an chhiat tawh dan min hrilhtu Pi Lalrambuatsaii, Pi Ramtei Ramhlun South kaltlangin lawmthu sawina an rawn nei a, tin tanpuina sum leh pai an dawn zawng zawng hi cheng sing thum sang thum za sarih lai a ni a, thil pek petu zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tanpuina pek theih hun hi zan in dar 12 hian tih tawp a ni dawn a ni. Hliamte dinhmun te, an inchhia an thawm that dan te, Mizo mipuite chunga an lawmzia leh an lawmthu sawina te chu i han ngaithla teh ang. Aw hello Ramte. Aw Pu i buai em? E buai lo ve. Hei hmanni a kan khaw chhiat tawh na chungchang vela i channel kal tlang a i min post sak kha maw? Um um um. Hemi kal tlang khan leh Mizo mipui te min khawngaihna sum leh pai min pe tu te hnenah lawmthu chawina rawn neih kan duh ve deuh a. E e ni e tiraw an ti lawmawm em mai ni e han sawi ta che. Ahh han sawi em em tur hi kan hre lo a kan lawm e tih bak hi chu marawh chu hei kan khawhruaitu te hnenah te ka han thlen a maw. Aw aw aw. Chu kan khua khi signal a chhiat lutuk avang leh kan hruaitute khi duty ngai reng an nih avang khanin an biak hleih theih lo a, keimah pawhin ka call tlang hleih thei thin lo va maw. Chu kan khaw aiawh leh helai Aizawla kan welfare leh hmun hrang hranga kan khaw chhuak kan ti mai ang chu. Hmang ho aiawh a lawmthu sawi kha ka duh a maw? Keimah hian ka lo sawi mai dawn tina nih chu. Awle awle awle. A hmasa berah chuanin hei eh kan chanchin hria a min buaipuitu kha thenawm unau zawng zawng te min tawhpuina te ah hma min lakpuina te leh a tul ang ang a min chhawm dawnnaah khan lawmthu kan sawi a maw? Hun hrang hranga Zofa zawng zawng min lainat a min tawngtai saktu te sum leh pai zawnga tanpuina min petu zawng zawng te chungah khan a hmasa ber atan lawmthu kan sawi duh a. He keini chuanin rulh let theihna chu kan nei dawn lo va, engmah pek let tur cheu pawh kan nei lo. Amaherawh chu tanpui ve theihna cheu leh intana tangkaina kan nei ve nih chuan intan kan awm reng tih kha kan sawi duh bawk a. Kan chunga inthatna te, min tawngtai sakna leh min tawrhpuina tha leh zung senga a tul apiang a phun nawi miah lo a min buaipuitu zozai te hi keini chuan phu lo kan inti a. Hei in mi beisei anga dawngsawng thiam lo cheu leh in rilru tih nat na emaw, in lung tih awih loh na emaw te pawh kan lo nei mai thei a maw? Heng bung rengah khan hei Mizo tlawmngaihna leh khawngaihna, leinatna hmangaihna min tuam hlawm hi kan lawm tak zet zet a. Mizo tunga ka lawm e tih hi ril zawk a sawi Fiah theih dan awm se chuan kan sawi seng kher lo ang. Tin, hemi Aizawl khawchhung leh Mizoram hun hrang hrang bakah ram pawn lam atang te pawh khan tanpuina kha kan dawng nual a nih chu maw? A vawn lawmawm em? Ni e, khang ho tan zawng zawng khan nangma channel kal tlang hian leh nangma hma min lakpuina kal tlang hian Lawmthu kan sawi duh a, a bikin nangmah chungah pawh hian lawmthu kan sawi duh a. E khai a lawmawm e, kan tih theih ve chhun alawm. Umm. A chhan pakhat ber a lang chu i mi tam tak pawhin min beng min beng var pui nasa em em a nih chu maw? Keimah mimal hmalakna thil te a lo nia, tunlaiah inbumna a tam a, sum leh pai ang zawng pawhin Tiang mimal hma lakna ang chi hi chu mi tam takin an ring lo a ni. Chu nangma channel a khatia min han upload sak atang khanin i tanpuina kha kan account a thun luh theih loh khawp limit khawp khanin Sunday phei kha chu a awm a nih chu maw. Tiang khawp chuanin i Zoram mipuite hian min ngaihven a, min tanpui nasa a. Kan lawm a ni, kan lawm a tih loh hi chu sawi tur hi kan hre lo a ni tawp mai a ni. Chuanin i keimah mimal bikah pawh hian lawmthu sawi ka duh a. Kan hriat angin hotute pawh ka rawn lem lo a, enge ka haihawt lutuk chu thu hran ni sela kan chi ai nasa a, thu hnu dawn lem lo leh ngaihtuah lem lo khanin hotu zawk te pawh rawn hmasa lo khanin keimah ngaihdanin post kha ka siam a. An khawchhiat tawk chhungte leh hliam tuarte in leh lo chana hmun him zawk pantute mamawh kha sum a ni a. Khang ho tan khan engtin nge ka tih ve thei ang, enge ka tih ve thei ang a tangkaina ka nei ang tih bak kha a hun lai chuan kha kha ka ngaihtuah lo a nih chu maw? Ka ngaihtuah thleng pha lo a nih chu. Nungawi te ve ve mai hi ka nia. Mimala hmalakna chi a nih lem lohna thil avang khanin mi tam tak kha min ringhlel te pawh an awm a, ka dem miah lo a, amaherawh chu chutiang khatiang zawk chuan ti la a tha ang a, tanpuina te pawh a lo lut tam zawk ang a tia min bengvar tute chungah pawh khan lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a nih chu. Chuanin U zawk an nihna te, mifing zawk an nihna te a vangin min khatiang ka tlin lohna ka tihsual awm thei zawng zawng lakah te pawh khanin min ngaidam se ka duh a. Amaherawh chu rethei pachhe te mah ni ve ila, tanpuina sum lo lut kha keimah mimal hlawkna atan emaw ih hmang tum ka ni lo a. Him takin tanpuina rawn petute hming leh an pek zat kha chhinchhiah a ni a. Chuan sum leh pai tlingkhawm pawh Aizawl khawpui chhip welfare hruaitute hnenah khan hlan fel vek a ni tawh maw? Zoram mipuite leh hmun hrang hranga tanpuina rawn petute zawng zawng kha min lo hriatpui ula. Mizo nih hi a lo nuam thin ka tia, hetiang harsat man an tawh hian maw? Ni e dik chiah. Kan khaw hming tak meuh meuhin lawmthu kan sawi duh a nih chu. Aw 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 e in fel hle mai ni e hei lawmthu sawina chang te min rawn hria a in thlahrunna tur pawh awm chuang lo a ramtei pawh i thahnem ngai leh chhiat chhiat tawhna ran pawh ni loin chhiatna rap thlak tak thleng thil a nih avang khan i rilru a chavai a i theih ang tawka tanpui leh an tana hmalak i duhna thinlung avanga khatianga i FB I page a pawh rawn ti kha i nia. Engmah inthiam lo duh suh, inthiam lohna kha nei duh lo la i thahnem ngaihna leh i hmangaihna vang zawk kha a nia. Mi tam tak pawn an hrethiam a, amaherawh chu social media te hi chu a chan ve dawn hi maw oppositor kan ni hrim hrim a, helai hi chu hrethiam ta ila a lawmawm khawp mai a, inkhaw tana i thahnem ngaihna leh i hmangaihna a taka i rawn lantir te kha thil lawmawm tak A nia kha tiang nachang i rawn hria te kha i ti tha ka ti khawp mai a, kei pawhin i sawi ang khanin inbumna a tam em em mai a social media hian kan tawng hnem tawh bawk a, an rawn comment nan rawn sawi te pawh kha a dik vek tho va, rawn tur an awm chuang lo a tiraw? Amaherawh chu Pathianin hna thawk a, heti zat mai sum te a rawn lut tih te kan lo hria te hi lawmawm em em mai. Kei pawh ka lawm a, ka channel hetianga mi dang tana malsawmna a lo ni hi ka lawm khawp mai a. Tin, inkhu welfare nia hruaitute hnena i hlan dan te A kim taka i thlen dan chungchang te pawh kha kha i rawn sawi a, a lawmawm a petu tan pawh thinlung a dam bik a ni. Engtin nge sum leh pai kan pek kha an hlan ta em? Engtin nge an tih tak? Engzat nge an hmuh tak leh tih te hi petute thinlunga rawn lang chhuak ve thin a nia. Chulai sawina te i rawn nei te hi i fel ka ti khawp mai a. Tichuanin engzat nge ni ta a zat ta kha ti mai ang. Sawi kan chak zawng tak a ni ve a, ti mai ang. Mimal hmalakna ang a nih avang khanin a tirah kha chuanin a lut a mual mual awm pawh ni se tiang zat zat hi a rawn luh kan ring lo a, kan ring ngam lo a nih chu beisei ru mah ila maw? Kan pa account te a unlimit a, a tirah chuan chu kan sawi leh sawi hnu welfare huaitute gpay number tih ang chi te kha a tul ang, a ngai ang tih ngaihtuah nachang kha ka va hre ta lo a nih chu maw? A ni dawn lutuk aw. Keimahna gpay ka hman lo avang hianin kan pa kha ka dah ruai ta mai a, kan pa pawh ka rawn lem chuang lo va. Ka post tirah pawh khan kan pa khanin min kam khat nghe nghe nih chu maw ka mal a hmuh avang khan hetiang hi chu mimal hmalakna chi a ni lo a nia, hmingchhiat te a awl a, tunlai khawvel a chhe tawh si a, nangmah in i tuar let zek thei a nia. min tia kan pa pawhin. Mahse kan khawchhiat tawh hi kan hriat angin a rapthlak a, khawpui chhip khua hi din a nih atanga ih kan vawikhat tawnna a nia hetianga chhiatna hi. Tin khanin ih mipui kan chi ai a, kan lam anga khatiang avang khan ngaihtuah nep te pawh a tawi tak mai a ni zep lo ah maw mahni lo fin vak loh phei chuan. A ni dawn lutuk a ni dawn lutuk aw. Khatiang avang khanin Kan pa Gpay kha number kha kan dah ta a, tah chuan kan pa pawh ka rawn lem lo a, ka chu chu ka tihsual ve na lai tak niin ka hria, ka inthiam lo ve khawp mai a, hruaitute awm na reng a, enge tinge hetiang a ka lo tih te pawh ka inti hnuhnawh leh nih chu maw, amaherawh chu ka ti ta sa sa ih bul ka tan tawh a, tawp a khar tur a nih kha ka ti ve tlat a, tunah hianin He hmun hrang hrang Mizoram chhung bakah hei Canada tih te USA tih lam atang te pawhin tanpuina a lo lut a nih chu maw? Mi 70 bawr vel an ni ta a, tanpuina rawn pe hi. Mi engzat mai ti? Mi 70 bawr vel an ni chu. 30 leh 37 kan chhinchhiah Ah hi chuan a nia, tun a lo lut a la awm leh angem tih kha chu kan hre lo a, a lo lut hmasa sa kha a hlawmin kan hruaitute hnenah khanin khami comment na i min pin sak tak kha maw number tih kha khami hnenah khanin kan thun a, kha kha chu hruaituten a tul dan leh A remchan ang zelin a hmanna tur kha chu hruaituten an hre zawkin ka ring a, hruaitute kutah kan hlan a. Tin, tunah hianin kan khaw welfare hruaitute leh keimahni khaw lampanga hruaitute pawh rawn biak theih che lawmthu sawina rawn nei an duh em em a, marawh chu buaina hi a la nasa lutuk a, tumahin min rawn telpui thei lo, lawmthu sawina hi min rawn neih pui thei lo a, a tak hianin Zoram mipuite leh hmun hrang hranga Zofa awm tanpuina rawn petute zawng zawngah khan thupha kan chawi ni se la, lo hrethiam hram hram rih turin kan rawn len cheu a nih hi. A ni chu, ni e, khi lamah ral leh khatiang ang buaina avang khan an buai a tia i sawi ang khan signal te an nei tha si lo a, nangmah i awm a an ring che a ti hian ni e kan inbia. A, anni pawh an lawm tih te kan hria a, keini pawh kan lawm tlang a chhiat tawh a leiah kan lawm tlang ti mai ang aw a ni. Tin, kan sawi leh duh chu nia Zoram hmun hrang hranga Zofate leh thil pek petu zawng zawng te chungah lawmthu keimah pawn kan sawi duh a, khati zat zat kha A rawn tling khawp ang tih te pawh kan ring pha lo va. Ramtei pawh kan address kan zawh chianna chhan pawh kan sawi leh sawi hnu inbumna te leh khatiang thlen tawh vanga Ramtei te pawh kan rinhlelh loh theihna tur ber ang zawnga voice record a han bia te pawh kha kan ni a. Tin kan sawi leh duh chu mi tam tak te pawh khan comment na te pawh in rawn sawi a. Ramtei te hian a chhungte leh a thi a te a tur te mah kha a hranpa bik a pek tuma rawn khawn ni lovin chhiat tawk zawng zawng hliam te, in leh lo chan te leh thihna tawk chhung te an za vai a tuartute zawng zawng hnena hlan tum a ti kha a ni a, an chhungte leh khatiang bik deuha rawn khawn kha a ni reng reng lo tih kha kan sawi fiah leh duh deuh a ni, a dik ber aw Ramte. Umm aw dik e dik e. Aw tichuanin Kha lam kha chu ni e, lawmthu sawina a nia ropui a, kan lawm tlang a duh tawk dawn ta ila. Kan hliama te chanchin kha eng angin nge tunah hian i hriat chin min hrilh thei em? Tunah chuanin damdawi in chhuahsan hi chu an la awm lem lo a, amaherawh chu dinhmun hlauhthawn awm leh ngaihtuahawm lutuk khan tute mah an awm tawh lo. Umm umm. Mizoramah khan I engzat nge rawn awm Ka hriat theih chinah hianin pali an rawn inphur tawh Mizoram til hetah Aizawlah hian maw? Aizawl bikah aw. Aw Aizawl bikah hian mi pali an rawn phur thla mahse an zinga pakhat Pu Keikhama kha Lalruatkima pa kha kha admit ngai loin in lama enkawl theih dressing theih kha a lo ni hlauh mai a. Midang pathum te hi zai Tawk an nia pahnih hi nupa an ni ta maw? E aw aw. He thenawm mai a mi an nia. Aw an hming ka i hria em nge hre hran e. Aw hria e Pu Pu Lel Eng Muana te nupa an nih chu. An nu hi i Lalthlamuani ni ta in ka hria a. Champhai mi a ni nghe nghe a ni pawh hi maw? Champhai a. Aw. E aw aw. Chuan hliam dang kha. I hliam dang hi tlangval Lalruatfela a nia chuan i Thi zinga i Lalruatkima pa hi Pu Keikhama a ni. Midang khi chu khitah Zokhawthar lamah te an in enkawl a maw a theih ang angin tumah ngaihtuahawm lutuk leh dinhmun hlauhawm a awm kha an awm lo a, tin amah Pu Fela kalsan tak a nupui kha a pawh kha tunah hian damdawi in atangin a chhuak a khaw lamah hian a awm mek a maw? Aw aw a va lawmawm ve. Viau e, ngaihtuahawm lutuk a ni tawh lo e. Aw, nia helai hi kan inbiak hmasak khan zawhna chang te pawh ka lo hre lo va. Pu Fela nupui kha tunge hming? Lalnun Engi. Aw, Pi Lalnun Engi, khawngaihthlak khawp mai a, kan lainat tlang a. Tichuan, khawi khawi damdawi inah nge an awm i sawi thei em? An awmna damdawi in Aizawl ah hian. Dur tlang, ZMC hian rawn pan tlangpui ta, amaherawh chu ZMC ah hian khum ruak te an lo neih e, ZMC ka tih civil ah maw? Aw aw aw. Ih civil hian rawn pan a, amaherawh chu khum ruak te a lo awm lo avang khan ih tlangval Lalruatfela hi hetah dur tlangah admit a ni ta maw? Chuan Pu Lalengmuana leh Pi Lalthlamuani hi hetah ZMC ah an in admit a nih chu. E aw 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 a nih tak chu. An ni pawh Pathian zarah lo dam leh thuai turin duhsakna kan hlan mawlh mawlh a. Tichuan engtiang nge an in an khua thlen chhoh le Pi Nunengi chu? Nimin piah khami ta in ka hria a. Aw a nih tak chu. Amah tak hi ka la be ngam lo va maw? Ni e, a dik alawm, a la hlim chhawn em mai a. Pasal fanau zawng zawng han chan mai chu a rapthlak a, pi nun engi khawngaihthlak khawp mai a. In a chhel khawp mai. Aw. Pi Lalnunengi hi fa neih chhun, fanu mal a nih bakah a nu leh pa tena fa an neih chhun amah chauh hi an nei ta maw? A ni maw? Aw. Khatiang te nia vang khanin keini pawhin a nunna Tan a hlauhawm lutuk ang chi maw? A tuna ti mai ang, tawng thu chhe loah chawl hun lohna te kha a thleng angem tih kan ngaihtuah lai a, an bia ila mahni minah khan ka nau Singapore awm ka chhang chiah hian a han bia a maw? Amah zawk khan min lo hnem a tap suh te min lo ti a, kha a ti let thei zawk a nih chu. Ni maw, va lawmawm ve. Tichuan amah pi nun eng i kha a khawi lai kha nge hliam i tih kha, a lu khawi lai nge kha? Aw, a lu hemi a mit ko sir lampang kha a thler a, chuan a hmaiah khan hmun li velah khan a thler bawk a maw? Umm umm umm. An la intuam luk mai an ni pawh amaherawh chu dinhmun hlauhthawn awm leh ih ngaihtuahawm lutuk a ni tawh lo tih kha. Umm umm umm. Dawn nia. Aw, pasal fanau te vui tura damdawiin atanga hawn a, damdawiin han pan leh a, tuna inah an haw leh te hi ngaihtuah ngam pawh a ni lo a ni. Dik tak chuan mihring tur atan chuan tawrh. Umm, ih chuan pu hmasa kan inbiak a ka lo sawi hmaih. Ka ngaih pawimawh deuh thil pakhat a awm a maw? Aw aw aw. Ih, Pi Lalnun Engi leh a fapawm lai thlanga mi chungchangah khan Khatia hliam an tawrh a, damdawi in lam an pan khanin naute kha a la dam a maw? E aw. Chuan damdawi in an thlen hnu rei vak lo ah khan naute khan a boral san leh a. Umm. Chuan a pasal leh a fate pahnih dang vui liam tur khan naute nen a zan a zanin ruang nen naute ruang nen chuan an haw phei a ni awm e. Aw aw, chu chu a rapthlak khawp Mai mihring tur atan chuan a pawi tih bak chu sawi tur a awm si lo va. Tichuanin ni e, kan inbiak hmasa kai thusawi ka rilru khawih em em mai chu ruang tlaivar zan a ruang kiltu te pawh thlaba reng reng leh jet fighter ri an hriat an han tlan chhia leh vel kha a kan mitthla a kan ngaihtuah hian a rapthlak hi ka ti lutuk a. Khatia rawn rik kha chuan mi tam zawk Thihna thleng thei a nih avang khan intihhuaina chi pawh a ni lo a, tlanchhiat mai lo kha chu tih tur a awm si lo a. Thalai ruang pasarih ngawt mai han menpui laia rithawm hlauhawm lo thlenga an han tlan chhiah a, ramah te an han tlan leh lawp lawp te kha ka mitthla ka ngaihtuah hian. A rapthlak hi ka ti khawp mai kha khan ka rilru a khawih khawp mai a. Marawh chu sawi leh sawi hnu Mizo te, mipui te kan zo hnahthlak khawi hmun a awm pawh Pathian hnenah min tawngtai puitu, tawngtai saktu tam tak an awm a. Chung avang te pawh chuan iang pun pinun engi te pawh chanchin te ti hian chiang kuang zawk ten in rawn sawi fiah a mi tam tak lung te pawh a dam ang a, tin inpek zat sing thum chuang lai mai si. Sing thum sang thum leh za sarih aw ropui khawp mai a, thil pek petu zawng zawng te lawmthu kan sawi a, Pathian in a let tam tak a, vur tur cheu in duhchakna Kan hlan mawlh mawlh a, thil pek petute, tin tawngtai saktu, puitu zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh tih laia kha tun tuma kan topic kan inbiak chhan ber pawh a ni a. An khua te pawh kha in leh lo te kha engtin nge an tih ang aw, a chhe nasa ropui si eng angin nge in inbiakin hnatlang anga siam a ni tawh, tan tawh nge engmah an la khawih ngam lo tih lai kha sawi tur a awm em? Aw kha kha i vawiin lamah khaw thenawm thingchang leh chawnghawi leh sial lam leh dawih khel te khanin hmuh hrehawm lutuk lai leh a chhe zualpui tur anga kha min lo tihsak a maw? Aw aw aw. Thingchang atang khanin mi sawmli bawr vel ami aw lo kal an tih kha le. Khaw maw? Aw aw. Chuan i Siallam leh Chawngkhawih leh aw Siallam leh Chawngkhawih kha mi 20 bawr vel ve ve an ni bawk a. Tin, Dawihkhel kan tih mai kan khawthlang lawk a awm hnai te nia chumi atang chuan mi 30 vel dawn an rawn kal bawk a. Lutuk Zualpui te hmun hmuh hrehawm lutuk ang chi te tin bawm Pu Fela te kawt maia bawm an thlakna Khur thuk lutuk ang chi te kha thawm that hna min rawn thawh sak a. Ang ho chungah pawh khanin hemi youtube channel tlang kal tlang hianin kan khawtlang hmingin lawmthu kan sawi nghal ni teh law law sia a lawmawm em mai. Aw aw an va ti lawmawm tak ve aw khaw thenawm te lawmawm hle mai a ni e kha Ramtein an sawi mawlh mawlh a tin Pu Nunfela leh Pi Nun Engi kha An kum zat kha kan lo la inzawt miah lo a, kum engzat bawr nge an nih a chiah chu i hre lo mai thei a. Ni e, i thlalak tam tak leh video thenkhat angah te khan Pu Nunfela kha kum 29 tih a ni ta. Aw aw. Chu kum 24 a la lut lo a. I ka chhang chiah ai hianin ka nau ka chhang chiah ai hian a thla chauhin a upa a maw tunah hian kum 28 pawh A thlain an la kim lo zawk a nih chu kha kha sawi sual a nia, amaherawh chu a lo viral nasat tawh vang khanin han siam that leh eng emaw kha a sawt lem tawh lo va. Ih kha kha Pu Nunfela kha kum 28 a nia chuan Pi Lalnunengi hi kum 27 a tling tawh ang em aw ani hi a pian thla chiah ka lo hre lo a. Aw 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 pawi lo pawi lo. Nau ka chhang chiah te nena kum khat chhuak an ni ta maw? Um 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 a ni tak chu nia an la naupang ropui sia an van lainawtawm leh zual a chu a lai tak tak an lo la nih leh nghal a leh nghal a na pawi hle mai a. An lawm tak meuh meuh a ni tih kha Mizoram bakah sawi tawh angin ih ram danga Zofa awm zawng zawng te tawngtaina te min tawrhpuina tawngkam te comment na lamah pawh kan lo chhiar zel a. Khang ho zawng zawng chungah khanin khawpui chhip khawtlang hian thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Umm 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 ni e a lawmawm e hei an chanchin i hriat ang ang te. I rawn sawi a lawmawm khawp mai a, pawisa khati zat te i rawn in dawn thu te in dah luh tawh thu te report tha tak mai te i rawn pe leh a lawm thusawina i rawn nei a lawmawm khawp mai a, a Pathian zarah hliam te an dam zel turah ngai ila tichuan an khua te pawh chhiatna rapthlak tawk tawh lo turin duhsakna hlan bawk ila tiraw khatiang ang kha tawk tawh lo hram se kan duh tak meuh meuh a. Khaw thenawm zawng zawng te chungah pawh lawmthu in sawi mawlh mawlh a, thlirtu leh ngaithlatu te hemi chhiatna rapthlak tak lo thleng lo hria a, pawisa petu sum leh pai pe a tawngtaipuitu zawng zawng leh lo khawngaihtu zawng zawng ten in lawmthu sawina te, in thupha chawina te, chanchin kimchang in rawn pekna te pawh hi an lo ngaithla ang, an lawm ve ngawt ang tih te pawh ring ila tiraw? Umm, a nih le. Duh tawk phawt ang aw. Le, muttui le. Aw, mang tha tha u le.